Thirtute chibele vekule hole tu truma chuan kum sang ni som ni pathuman ti chua te just ti chu kan thlir ho vele donani film tin tanna chuan Indian Air Force thona pakhat chu che suala pilot chun biak po thelo wang chuan Air Force jingami te just le atrianu afia te chu helicopter chun chungin chan chu na thok turian chuk ta nei chute te just le afia te chuk ta chu an ho tu te chuan mun pui lama train an be po renga te just te chuan nakina chuan thona ruang chu han mu chuk ta akhal tu pa vivek po chu clear kara ta ngani tin ria masen ho tu te chuan le turin an ni chun titlat mai hachan po eng dangani lo chulai mun chu andaman clear kar pakhat ni in chulai chuan tribal nam chikhat sentinel an ti te chun chenga chumi te chu India sarkarin to po aphal lo ani chumi te chu khovelin an latlo po ngai reng lo te han nia kum engamo zat liam ta tang khan India sarkar chun ahum hal tlat mai mase te jas le afia te chuan an thian chu thitura kalsan mai an tum lo an ho tu te chuan lo le turin tima sela afia le te jas te chuan le tan tum to hau lova an ho tu ten truman phal lo wangin afia chuan helicopter chu lo khalin te jas chu zuang thla vau kama chuan vivek chu halo let reng mai te jas chuan zu panin ani chu chan chu tu mani mase van du thal takin sentinel tam tak mai chuan ani chuan lo muwa ron pan pheita te jas chuan vivek chu helicoptera an hrui khai thlaka chuan lo wei puya mase sentinel ho chuan thal le feina ron kapa te jas chuan thal fang pathum ngot mai dong he andaman clear kara sentinel ho chan chin hi internet lama po mutur tam taka oma in la rielo chuan lo wa zong vero India sarkar hian to po akhap tlata Christian missionary train khat point valu chil antum thrina mase daminaron let ngailo kumsom pariat lenta halo lang lea Air Force training na hmuna chuan tejas chu class alo kalve mek an ho tu pa chuan zona hazo chuan tejas chuan thatakina chang thrina an ho tu pa hena chuan tejas chuan thlona khalat chak to ziate soive chuta an ho tu pa chuan India sarkarin thlona thatak ngai siam chuatuma chu a thlona siam chuatum chu tejas ania chu mi chan chin riat viau chuan thlona khalkan phal sak mai thei che ni haloti midang te chuan chu thlona chungchang chu an hrelem lova mase tejas chuan thlona chungchang chu a hre khera mai chu thlona chu thlona lian lem lo tak ni in amairo chu khovel thlona dangte el phathei tura India sarkar ina duana nia thlona thatna chungchang te chu tejas chuan a soya an ho tu pa po chuan thila hriat zia a hmu chuan tejas chu makti mel tak chuan aen tangoi ngoi mai ni an ho tu pa po chuan thlona khal chu phal sak ta ni ti chuan tejas chuan ani chak em pilot ni na chu atan ve don ta a amero chu atira chuan thlona pa ngai khal lovin stimulator mangin a khal ve ram chu an bultan na ani thin renga chumi manga an thiam bel fe nuwa chuan thlona khal zirtir tu tenen an zir le don chawani tejas chuan thlona khal na chu a chuna zarina vuana ni deuh reng maya thlona khal chu a chak he mem to release brakes eject now you should have ejected vekha chu atrian nu pakhat lo trap mek chu hawa muwa enge tra chan tina zota chunu chuan a bial pai na then thu lo hrila tejas chuan a chan han zo chin chuan chunu chuan ngai zong pani kanaya min hre chu khang langa lom le haloti chuti a bial pa tena an hriat chu ta ka wang chuan chunu chu lo lom lo hle mai lo nia tejas chuan anui tri mai force mi an ni ang ngein thuk tin nek sarang la thrina an taksa chakna chu an ngai poimo berani an academy mi pakhat prasan chu lungoi lo mel deuh hian awa hmuwa awa panta tejas chuan thilom zia va zot thuya chupa prasan ati mai chuan ama le mai fui phur na thu chu halo chak chu mol mai chu thu chu ha Mizo tong chuan kan ram le nam chan him tur hian vansa kan lewin kan thlok kul velang ti na ani deuh berang chu thu chuan tejas po chu ne hle chu mi nuwa chuan tejas chuan an thlona te chu a han endik vela thlona puitling ero chu ala khal phachi alo dewa anu le pa te point ani chu an chuan ziate han ron hril thrina ti chuan tejas chuan thlona khal tur chuan training chu ala le ta trau mai ni chuti hun rei fe mai ain zir tak nuwa chuan tejas po chu thlona pa ngai khal thei turin ain zir chuk ta
amairo chu jet fighter pa ngai ero ala khal phalo deu training nanan mantrin akhal zirtir tena han khal thin chu tejas chu ana khal chu don ta avoi khanna tan van sanga level don ta ni an hotu pa chu nei ngei mu tinan zota ani chuan ranway ati phot hani ngai tu chiang le deute ati ta ka chuan karam len ham en kultura kalkong kam mu ati ta ka chuan an hotu te po an nuita var mai ti chuan tejas chu van sanga chuan ain kap chuk chota ni pilot zinga atlante chuan an khal voi khatna chuan nuam ti takin an khal thina chung zinga pakhat chu tejas chu ni midang te chuan let le hunan mak lel thina tejas ero chuan minute nga dil bel jok hial mai tun hun chu lo lang lein tejas po chu aron har chu vele toa chanchin tharlama chuan khatuni chuan india ram chu boina dang thlen bela alo vau me kaloni chupa chu pakistana helpol ho tu pa ania india chuan pakistan nena an kutal hlan turin an ngen fo thrina pakistan ero chuan an chang du ngai lo tejas chu huneng ma chen chu ni ko hrelo in dam doina chu na oma aron har chu chu na thian nu a viet chu lo om ve bokin ani chuan vivek chuan pangpara ron da ziet ti lo hrila tejas chuan an mun puilama le thue du thu soi chuan afia chuan sentinel ramakan valu wang khan delhi lama kain soi fi ngai ni tin thilom zielo hril an ho tu pa chun va muta an ho tu pa chuan an dan le hraiten zom lo wangin tejas le afia te chu alo hau shrep mai tejas chuan a ho tu zo kaniangin ka thutluk na pom mai ania afia hi chu hrem ve lo ula tin angen sak chu tianga thutluk na asiam chan po chu engdang ni lovin vivek chu thi turina kalsan theilo ti a soi boka kadin munanga khan ding la engtin ngei tiang tin an ho tu pa chu zot bok afia chuan huwa chuan an ho tu pa hena afia chu hrem lo turin adil non leya thutluk na chu ama siam liao ani thu soi bok pona ron chu chuan afia chu na lo ngak ve renga afia chuan tejas chu phatsan mai tumbi khau lo mai lo ni chuti lai chuan wing commander vivek chu ron langa vivek chuan anun na chan him saka wang chuan tejas chu pang para ron pe chu nei puya chuan ron somin afia po chu som ve boka amai ro chu tejas te chuan chuti main thutluk nan la siam theilo vivek chu ron let lein wing commander tejas chu ron belea ma se tejas chuan thutluk na la siam theilo thuina lo chang le lama chuan zai thiam pakhat ekvir chu lo lang ve boka zai thiam lar tak ni in mi puite chuan an ngai nai nan ngai sang khermai bial nula nei lo wangina bial nu ni ngei chu nura tam tak te du thu samania chulaya zai na huna chuan afia le tejas te pokha hanon tel ve boka nuaman tilhea concert ni mom tak chu han thim ve ani concert a zo nuwa chuan mi pakhat korlum sen ha hian meiche pakhat chu ron tauluin aron deu so vela mi pa toilet a chuan lutin tejas chu na mu theilo a lut ngal korlum sen ha pahnin lom tlar mai pakhat chu ekvir zo khani nula chai boi tu chuan tejas chu ha zuam sual hle tejas chu na lo her heka abula lo om ekvir chuan munom ti zat chu na lo thlir reng mai ni ekvir chu pona chuan ron chuakin tejas chu ngai san mel fe chu na ron bia adming te ain shilanin biak lai chuan ekvir chu a fans te chuan thalak puin ron tum ve bok ekvir chuan tejas chu chan riai puya soma ma se tejas chu na chang du lo diktak chuan ekvir chu nula tam tak ten ran star ronania ma se tejas chuan enga vak alungai ve lem lo a thian nu afela chuan arukin ron bye zau boka afia chu ni sela is rangviu ngeyang erson nei na huna chuan ekvir chuan tejas chu ron troyom vea thona tanga ron chuan huwa chuan tejas chu no pangte chu nan lo lom hle an thlalak sak turin ekvir chun ngena chita chuan ekvir chuan tejas chu jan rei puya chu na ron som velaya tuntrum chu tejas po chuan alo pom ve tani ekvir chuan a restaurant ngainat bera hruai ti soya ei turte an cha fela an hanei tak nuwa chuan ekvir chuan chopstick an ron chop chuan mangdona a mang thiam der lo mai tejas chuan anui ru tat tata chita chuan ekvir po chuin puang tangenge chulai restaurant a chuna voi khat kalnani thuwa soi tangenge a ti chuan an pahnih chuan in mu foin lim takin in kop chhota tejas po chuan ekvir chu angai na ruve ta hle mai ani vakha chu tejas le ekvir te chu thingpui dora chuan thu cholin an ti mai maya tejas nera chuan ekvir chuan sipai ani na angein ni puite chuan eng ti ngai se ti le enge du thu sam ber ti na zota
Mase Tejas chuan tuna chuan ka chang theilo che hati achan po soi tur tam lu tuk wanga nia tun hun chulo langin ami chan chuwa vivek nen chuan cho chuna nei duna chute chu chuna nei dun lai chuan Pakistan hoina India en thatuan man thu chu chanchin tharlaman ron puang ta ne an mi man chu an soi sa hrep hrem mai ti lang boka chutiang thil chu chulai hmuna om te chuan an en luai mai Tejas le afia te po chu an pu te bula an kal hunania an pani chuan office chuan nomto chanchin tharlama chuan Pakistan ho chuan an thil phut te chu han ron puanga India mi en thatu man tu tak te chu Pakistan hel polan ni an ni chuan India hena chuan thil phut an naya masian thil phut ang chu India chuan ti hlo tlina tum lo ni omin chanchin tharlama chuan puana ne Tejas chuan chu thil chu hangai tu reng maya mutpo amu hlai theilo ti chuan TV lama chuan ven lon le in a mel te chu hazir chianga chumi nuwa chuan afia chu hawakai tho afia nena chuan Pakistan hel polina han man chu prasan an academia lo zirve rep to khani thu ril tani chumi nuwa chuan an panin prasan da interview video te chu han ena prasan chuan amit chu a khap deuh sek reng mai Tejas chuan chu thil chu sign language ani ti hria lekha pu te chu ronin enge aron soitum ti chu afian en chuan an ngai tu tani prasan chuan mir alia SOS om thu aron hrila chu thil chuan hriat velen ho tu ten hena Tejas te chuan an hril zui ngal arangin mun puilama an ni chun tir ngal thoya sipailal te chuan an thil hriatang ang chu soiturin an ni chun ko tani sipai officer te chuan prasan chu mi huisen takani wangin anu nata na thilpoi turpo apoi salo ti an soya amero chu ram chu ada masaber tin hria china wangin engamo thil thleng poimo takom do ni nan ngai ani mir ali chu mihring hming niloin khomhinga nia North Waziristan district omani prasan chuan turuk poimo tak avong ni nan ngaya chuwang chuan prasan chu Pakistan hel ho laka tang chuan chan chu zain relta Tejas chuan chan chu na teladu thu soya ma sen pu te chuan an phallo hun liam to chu lo langin Tejas bialpa ekvir chu an ina chuan aron lenga anu le patenen po chuan anin po to hle apa chuan India sarkarina thlona asiam chu tum Tejas ming choya a minga sak ani thu soya ano panlai tangin Tejas chuan fighter pilot ni achak MM3 ti soibok ti chuan an mak pa hual chu Tejas inu le pa chuan thiam takin nan koma angai nat ponin ngai na view mai Julai muna chuan Tejas pa po chu hazai ve hea chumi nuwa chuan Bombay ya restaurant changkang tangmaya chuan an chol ho ta ni an choi khop na tang chuan Tejas chu bathroom lama chuna kala chuti lai chuan firfiak ten Bombay khopui chu hanon beita apa le apasal hual ekvir po chu firfiak te chuan an tha sak tun hun chu lo lang le in Tejas le afia te chu han lo thuduna Tejas chuan apasal hual that tu Pakistan firfiak ho laka chuan phubala ka du hle atuka chuan Air Force an lal bernena chuan vakal ve dil non le tangat mai ni chutianga Tejasin aron dil non le tangat siawang chuan an ho tu pa ber chuan Tejas zirtir tu chu ava beta Tejas chu eng ang mi nge ani awarzot ta ni an zirtir tu pa chuan an pu bernena chuan hun hlaom taka itir don ani chuan Tejas chu tirla hun hlaom lo ani ero chuan midang tirang che ti in an ho tu pa ber chu lo hrila chutianga han zirtir tu pa berina Tejas chungchanga soimio wang chuan Air Force ho tu pa ber chuan Tejas chu misiona chuan tel tir zai relta chumin nuwa chuan Tejas chu prasant anu bula chuan vakala prasant anu chuan afapa chu kumsom zeta lo ho to lo ti lo soin aram tan chun eng po tia huam tia soiboka achung ko de ain aram chu prasant chuan ada poimo zok ti soi prasant tan chun anu chu super hero ania anu chun en kol lama mo lova amai nei en kol thei aram mero chun en kol tu ama mo miwa chuwang chuan prasant chuan aram rong bol na chu hathlang ta ni prasant anu chuan Tejas in hena chuan prasant chu ron hruai ho ngei ro ti na nge na chuti lai chuan Pakistana firfiak ho omna halo langa an ho tu pa ber chuan
lutam tua hanti mai chu lova biin ani chuan thattoro le halo tia Pakistana mun pakhat Mir Ali chu ron langta chu lutam tua hanti mai sarkalam chu aron langa ani chu ron kalin tam pakhat chu aron lachuka ti chuan thalera chun angong zai chum turin a hruaita ne chuta lutam tua na alua tansak chu India mi kha hanilova Norway chanchin bumi Edwin Dela lo ni reng mai Kort. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Yakum salam. India in andu dan te ha pom lo ani chuan Sunday le ya tlailam dar nga prasan chu a ngon tan don ti lutam tu chuan a soita India sipai te po anril ru a ha tamap map hle mai ti chuan prasan da chan chu dan tur chu han rel tamup mup maya India ramatranga Pakistan an thlok lut ani chuan an thlona te chu han lo man thui dona chu wang chuan Pakistan atang chuan thlo chu dan ang ngai tua Pakistan thlona chu an mang mai don em niang ti chuan ro rena chu an kal pui tamup mup mai nei ti chuan Norway sarkar chu thurwal pui zai an rela ami le sa an thawangin Norway po chuan Pakistan hel ho chu a ho ve hle ti chuan Norway tanga thlona pakhat chu fertilizer phurrangin Pakistan a trumanga chu thlona chunga chuan tejas pani chu an da don ani ti chuan airport a chuan an trumanga Pakistan ram chunga tangin tejas te chuan thlok chukang chu tianga an thlo chu chuan Pakistan ho chuan rin hlel na han nei don lo ni nan ngaya chu tiang tur chuan ro man na siamin Norway ambassador po chu azing mulayan vakai thotane Norway thona chu technical thilwangin harsat na nei angalan tir turania ti chuan Pakistan thona tum huna chuan tum tiraniang chu tarang chuan tejas le afia te chu thona tanga chuakin prasan chun wachan chukanga jet fighter bokin anron le donani ma se thona hi na te chu India ramatang chuan thon chua mai chu a har dona Oslo a air show an neya chu ta chuan India thona tejas pani te chu hanom tone chu thona te chu Norway thona te chu naron phurmai dona ti chuan technical thila bui angin Pakistan airport a chuan an trumanga chu ta chuan tejas te chu an lo tanga Pakistan Air Force te ho mu thailo turin chu ta chuan an thupanga India ram lampanin an mission an ti zon ron thlok mai donani asoi mai chu ol sam viewa a mai ro chu che chul pal a hlom don hle chung thil po chu Norway sarkar po chu na hreverenga an tan mul phona na satakani ve thei ti an thetlat a mai ro chu Norway mi te po chuan India sarkarina an thil phu chu an rem ti ve tamai boka ti chuan chu mission ti hlot ling tur chuan India sarkar chuan tejas le afia te chu ha ringam ta ni Air Force lal ber chuan tejas chu ha ring thei maya a mai ro chu afia ro chu a chan chin ala hello ti chuan interview tranta ma se afia chu tejas si thuang ang chu na oma an ho tu pa ber po chuan rem motive tamaya mi patir lowa me chia tir chu a che sualang nge che sual loang ti po ein resi lo chumi nuwa chuan sipailal tak tak tele intelligent ho tu te chuan Indian Prime Minister chu han muwa a phalna chu han vadil ta ni ti chuan Indian Prime Minister chu sipailal tinen chuan an va muwa chira chuan thilchin chang chu han soi hoa India Prime Minister nena chuan an ti dan tur tele an harsat na to thei tur te po chu han thril veka a topa chuan India Prime Minister po chuan an rem ro na chu ha pom puita tejas le afia te chu Pakistan rama chuan an lut don ta ni Always remember. Ani chu man mo thayang berin Oslo a chuan an zina Oslo atang chuan tejas pani te chu Norway sumdong thlona lian chuan a phur ta ni an thlona te chu Pakistan Air Force hoin an mu mai thelo na turin khol thatak manga thup an tuma chuan thup tum na chu Oslo a po chuan a hlo ting viau mai ti chuan Oslo atang chuan Pakistan a chuan an lut don ta afia chu zam dewa a chan po India sarkar chuan chumi thil ti tura mei chia tir chu mi in an dem em in a ringani an lo hlo chamani vai chuan India sarkarina mission hau tak ti tura mei chia tira wang chuan India sarkar chuan dem ma hlo don hle ti
afia chuan rhechianga chuwang chuan a hupur bawk si anila taka India sarkar chuan mission hau tak lutuk mai titur chuan meichia pahnih atir miau mai bawk si an tum namhasa chuan Pakistan ho chuan man lo phal lo khanglang le ngala July tranga airport nai pakhata chuan an dil tangot mai ani chuan air traffic control bula turin antia ma se hlateu taka ani chuan ta jok chumini wang chuan Pakistan sipai te chuan ring lalin Norway sumdong thlona chu haron en fiata tura kan ti lo na engwai nge in tin an ho tu pa ber chuan azot ngal tong mai chupa chu anun ron mel em mai le hala ti chuan Pakistan Air Force te chuan an thlona chu han en dikta ne We need to check the cargo as well. We have the necessary papers from Pakistani government. Not the government. इसके अंदर कौन है? छोड़ दो। खा लिया सर। Check करो. an thlona turuk chu an mu trap tia chuan Norway pilot pakhat jok chuan lema cha chuan an rilru chu ti buin te just pani chu han mulo thei ta ne Are you okay? यहाँ सब ठीक है। ti chuan arang theyang berin te just le afia te chuan te just thlona lina tang chuan an nuk chuk ta a thup na khol chu an bun tran ta an thlona chu a thlo chu mai lo wangin Pakistan ho chuan Norway thlona pilot te chu thlok chu ngal turin ron tia ani chuan an line buat sai mek ti soin Pakistan ho chuan ani chu aron turman moa haron pan le ngal vane thla takin afia le te just te chuan thlona chu an thup man hlau mai वापस नहीं जा पाओगे। Out. ti chuan Norway pilot pan hi te chuan bungro phur thlona lian chu han thlo chu puita ro mai nei chiri lai chuan India sarkar ina an thil du te hati puitlin lo wangin sarkalam chuan an autte ho chu prasan talutan tur chuan chuak tu rain pe turin natita ti chuan thaler lam chu sarkalam ale an autte ho chuan an pan zui ta nei truman tumna an trum thei ta lo wangin te just lia fia te chu thui tak ke an kalangai ta an tum ai poin an thleng ma thei ta lo raifen kal hnuwa chuan prasan talu an tan na tur hmuna chuan an lo va thlen khal theya chuta chuan te just chuan bomma lo phum ruwa bomma phum mek lai chuan sarkalam le naute ho po chu an lampan chuan ron kal vezel bok afia chuan te just chita lai le misual te cheta lai chu alo en renga prasan talu chu sarkalam chuan tanatumta video chuan uluk takin an covera bumanti pu ma chuan te just chuan misual ho motora chuan bomma vakam ta ni afia chuan alo nga reng lai chuan te just chu ron thleng pheita chuta sarkalam chuan prasan chu alua tan do lai takin bom chu puak da misual ta chu an chi ai boizoa American drone in aron beitani nge in an ngai ni sarkalam chuan an autte ho chu autur tura alutum na chu phelin an autte ho chu lo let turin ati ti chuan prasan chu ha bei pheita mase afia kha haron langa a hnung lama chun te just chu ron langbok te just chuan prasan talua tan hmain sarkalam chu haron that theita ne prasan chuan te just nera chuan voin zinglam dar saria hian janma bumbi ya biakina chuan bom ti puan tumani tin misual te thuru ka hriat thu chu hasilta ran mandira chuan misual te chuan bom ti pu antum chumini chuan ram mandir chu hon antuma chuta chuan mi puitam takaron kal khom dona chumi pui kal khom te chu firfia kho chuan bom manga lo be antumani chumuna chuan mi puitam takba ka minister te po chu haron telve dona te just te chuan ain biak hlat namhang chuan vasil antuma ma sen sil thei bok silo ram mandira bong te sem tu pa haron thlenga chupa chu security te chuan an en uluk hle a bong te phur te po chu uluk takin an en veka ma se chu bong te chunga chuan hel ho te chu oxygen bur voin an lo om reng mai ani ma se police te chuan a chung chu an zoen tabok silova ti chuan ram mandir chunga chuan hel ho chu han lut thei ta ni an kalkong chu a thui tham dewa wang le prasan chu a chau deuh to ema wang chuan
an thleng thei don lo niin prasan chun a hria kalsan mai turin meche pahnih chu nge na masian ni chuan kalsan chun tum silo prasan chuan afia nena chuan min kalsan mai ro ka chau to lutu ka thleng thei lowang hati chuan tejas chuan apma a prasan ta in pui phur na te kha har chuaka vansanga muang alengin melma te chu an nei nge yang ti soini kha kha thu kha tejas chuan prasan nena chuan soin chu thil chuan prasan chu ati chak le ta Pakistan sipayan ho tu pakhat chuan a uitlan chuak chu hmuwa chu ui chuan enga mu nein about lat mai chu chuan Pakistan sipai chu tiral khela ui chuan malam chu pan zelin teja sitena kholan bun kha hawa su chetani chutia su chiata ka chuan officer chuan avan chinga jet fighter chu hmuta ma sevani thlau takin teja chuan chu pa chu haron kap num man hlau mai jet fighter an thlen chuan teja te chuan an ho tu te chu thil thlen dan turan shila an ho tu te chuan NSG ho chu ram mandir lamakal turin an tir lut bok tejas te chuan thlona chuan chungin India ram lamman ron pana chuti lain bong hu le sem 2 point ram mandir lut ve boka ram mandira chuan a bong hu te ken chu a an lot donani ma se chu ta chuan misual pahni te chu han lut man tlat mai misual te chuan pui thiam te han thata chuti lain Pakistan te point tejas te thlona te chu an lo man ve boka ti chuan jet fighter dang te chuan aron ve ta in ka na chu chuaka vansa chuan Air Force thlona te chuan dog fight chun beita mel maradar dangin an man lo nan niam takan thloka lelama chuan khatuni chuan anaw te ho ram mandir lut chilo bia chu thil chu India en thatu te chuan an man ve boka anin biang na te chu an ngai thla thei vek mai aron biang na mun le aron betu omna te chu han shreveka chu misual pathum te chu khatuni chuan an thi thlenga tangral rai turin aron tira ani chuan India mi pui hoina an tuar lai chu a muchak em thinani ram mandir lomna chuan Muslim mi pui te po an tel ve dona wangin misual te chuan aruk tak chuan an hre ve hlea an unaw te ti lum chu han hre ve thawani amaro chu khatuni chuan Muslim po ni sela India ram om to pho chu ti lum vek mai chu du danania NSG ho point ram mandir chu han lo hual ve meka hel ho chun lo zong ve bok hun pui lama po an bui le maya ram mandir chunga NSG buena te an ho tu te buena te vansanga tejas te buena te bo chu akiam theiri lo an zawai mai chun buena chuan anang vel vekani bermai India thunei tu te chuan hel ho chu an pathuma arula ti hlumandua pakhat po an zuani chuan chu chuan bommati puak dona chiatna thlen do tin resi an zawaya an chet ma tha vek chu trantia chu wang chuan NSG ho po an cheman mo thei bigri lo sniper ten silain kapa ma se van dui thla takin helpor jinga pakhat chu at dam chuk lat mai abom ti puana chu hapan troka chuti lain tejas te point buina han lo la ma chon vezel Pakistan F-16 te chu an bum zaka chuti lain NSG te point helpor jinga adam chuk om chun po chuan lo that ve bok NSG te han hlotlin lain tejas te po chuan India ram aron thleng thei don ta melma F-16 te chu an kap la theiani an mission chu hlotling takin an zowa mase khatuni chu haladam miau si chu thil chu teja si thin lunga chuan chemte riek rengang mai ania tunami te chu ti hlum masela khatuni beradam si chuan India rama anaute ho aron ti reng don ti teja chuna hria khatuni le naute chu watha chimi vek mai aduni teja chuan Israel pakhatalania chumi mang chuan watha tuma an hotu te chuan an phal saklo amairo chu teja chuan an hotu ten hena chuan angen chiama atopa chuan tejas chu le turin thunei na han peta chuti lain afia le prasan tero chu India ram lama anron ler ve thung tejas chuan afia chu India ram lam pan turin atia ani ero chuan khatuni chu wabitu mang chuti lain khatuni chuan thilom zia hria mission of fail ti pokre chiang ti chuan khatuni chu haloin so bora alam panin tejas aron thlokani ti pohrelo tejas chuan prasan chu wabia anu nena arang theyang bera kirngal turin na shrila Prime Minister tele mi poimo dang point lobiak tuma sela anu chungai poimo masaber turin na shilbok tejas tu sanu hnung chu afiale prasan te chunan donga tejas tu chu an oilo ngam silowa afiale prasan te po India ram lampanin thoka tejas chuan khatuni chu awum zui tangar mai khatuni om nalama chuan lirang hing tai moti mai turania tejas thlora chu alampani na ron thlok nai to hlea chu chuan an omna chu a ngorong hing velani
te jas missile chu atana wangin te jas chuan athona mangin khatuni teom na chu azu sudar tavek maiania khatuni le ho te chu te jas chuan azu thi chil tavek mai ti na re chu ekvir khan sipai ani na anga atu thusa mazot khania te jas chuan a film topa heti hian aron chang ta ni sipai ten ramlen nam ta na anun na an hlan chu holam taka ngai lo turin mi puite chu dua sipai te chuan chung ku panin neya an chung ku tak le aram chu tia soiboka mi puite chu kan ram hi kan in anga ngai turin min dua du thusa manga thila lo thleng lo ani po in soisel mai lova achin fel dal ngai tu turin mi puite chu min du ni ram chunga sual na le thil thalo wa thlenin achin fel dan ngai tu turin mi puite min du boka kan ram hi kan chung ku ani angeya kan chung ko ta anga ngai vek turin mi puite chu min nge na ni ti chun movie chu lo top ta thlir tu te atok thleng lo thlir zo vain kaloma lo dam lo hriselula fin dan en mule thui kan tum do ne ya